Chibai vek ule Welcome back to the channel Ka channel ah ka lo lawm lut leh vek a che u Lost Hnamte channel ah Vawiin chu hei ahh Distinguished Gentleman's Ride an tia DGR Ride chungchang kan sawi dawn a Tunah hian ka kal mek a kan veng atangin Hei Zuangtui kawng hi a lo dum zar tawh mai a, rul ngan pang zar mai ni leh tawh a ni. Nuam leh par par tawh khawp mai. A nuam leh lutuk a hlauhawm leh tawh zawk mah mah a ni. Umm chuan ih kan sawi anga nghal zung zung a na. Hei DGR ride tih hi ni 21 ah a lo thleng dawn a, ahh May ni 21 ah a nia, kum tin hianin a awm ziah a, mahse ni 22 ah tur a nia, a nina takah chuan official date chu kum tin ahh ni 22 ah world wide in hemi event hi neih thin a ni a, hei kan lo ti lang ang a, hemi hi a ni a, ih nikum khan tih kha kan tum tawh a, mahse covid vang khanin kan cancel leh a, englo a nia. Charity Ride a nia, ih hemi ride ah hianin a tel duh chu website ah hian in register tur a nia, distinguished gentleman's ride dot com tih ah hian chuanin donation kha a pek thei a ni, ih duh zat zat a pek thei a, chuan khami tel tur khan ih a tel tur kha chu in register hrim hrim kha a ngai a ni. Hemi mipa mipa lampang kap bawr maw prostate an tia chumi cancer charity event chu a ni ta kum tin neih then a ni ta khawvel hmun hrang hrangah chuan Mizoram hi tun kum hi kan vawi khatna tur a ni official tak chuan chu chu mipuite hetiang lama lo tui hrim hrim hemi right a lo hre tawh leh A, hetiang ang charity a tui hrim hrim chu tel vek turin sawm kan ni a, ih mahse heta tel tur hian bike tih bik hei kan lo tar lang a, two wheeler maw tiang tih bik kha a awm a, tel thei kha category kha a awm ve a nih chu, chuan ehh in dress dan pawh kha bik deuh hlek kha a awm a, inchei dan pawh kha smart lampang dapper style an tia smart tih khanin eh smart pangngai kha a ni chiah lo a dapper style an tih chu hei ah style chi hrang hrang kha ka rawn ti lang a hetianga inchei tur hi a ni ta a ni chumi nena ride tur a nia a sial dawn khap mai hei international event a ni bawk a ih tel turin kan insawm a ni maw a thei thei chuanin eh keini Mizoram hi remchan zawkna avangin ih a ni hi kan sawn a ni 21 ah sawn a ni a chuvang chuan khawvelah chuanin ni 22 hi official date a nia keini chuan hi 21 ah hian sawn kan dil a chu chu an rawn phal ta a ni kei hi organizing ah ka tel ve a. Tel ve hlauh mai a Pathian zarah chuanin eh tunah hian Thuampuiah kan inhmukhawm dawn a organizing ho hemi chungchang hi kan sawi ho dawn a ni ah a ride route tur hi khawpui chhung a nia khawpui chhungah hian event hi neih tur a nia mahse a kal dan a hi sawi chi a la ni lo a ah kan kal dan tur zawng zawng pawh hi a la sawi theih lo a ni hei a khai helai kawng hi. Motor lian hi an kal tir si a hei ninawm thei khawp mai tihianin za mup mup reng mai a ni lai phei hi buhfai ah phur tih vel maw buaithlak deuh chu helai area hi ah bawngkawn thleng saw motor lian hi kal tir tawh lo se chu duhthusam a ni tawt lutuk a maw a ninawm thin khawp mai. MC kawtah khuan inhmuhkhawm tur kan ti a organizing te maw chuan boruak an vaw hawt chho tan dawn a ni helai nge pawl te ho hi an awm ka hre chiah lo deuh helaiah sawn awm tawh a ang ka ti a. Aw awm tawh a ahh a han ding mai a. Aw chuan hei hi kan boss kan organizer Pu Mawipuia a nia ih hei Triumph te kan awm ni vawiin chu hianin ih kan ride hi kan rehearse dawn a vawiin hi. rehearsal kan nei dawn a chu chu ih ka rawn sawi chho zel ang a a tel thei tur te leh khang leh a rules neuh neuh te pawh kha sawi a ngaiin ka hria mipui te hian kan la hre lutuk lo deuh a chuvang chuan rawn sawi chho zel ang aw umm ang tan khawp mai hei D_G_R ride vawiin chu ahh D_G_R hi distinguished gentleman's ride tih a ni a a rawn chhuahna chu Australia a nia a ti tupa ti chhuak tupa hi Mark Hawa a nia ih Awmzia chuanin hemi Cancer Awareness Programme a ni ta a ni. A nih takah chuanin ahh a tel tur hi a tel thei tura hi tu pawh tel thei a, mahse ka sawi tawh ang khan ih strict takin hemi hi a bike theme hi tuna ka rawn tarlan ang ho hi ih kalpui a ni dawn a. A awmzia chu ih sport bike te kha tel theih lo ni chu maw duh duh ang chi kha chuan scooter ah pawh hianin a thir chi tih kher a ni a vespa te ahh khatiang chi ho kha tel tur a ni ta a ni chuan umm registration hi a tihna tur hi online a ngai kher a online a tih a ngai a chuan a ti thei lo kan awm a nih chuanin ih number ka rawn dah hian gpay a. Va tih tir mai tur a nia chuan tel a ngai ni registration ti lo kha chu hemi right ah hian tel theih loh a ni tih kha ka rawn sawi lang nghal duh a ni umm hei ka hma mite hi an lock hre hraw hlawm khawp mai distinguish hlawm khawp mai hei maw hetiang ang event a tel thei tura ih ka lo awm leh. Hi vanei ka inti ni kei ve zawng maw kei ve teh lul hei vawiin chu ka bike te hi a dang bik riau mai a adventure bike ania plastic bike ania kei chu hei aaa kan pu te sawn kan hotu te sawn a khai a hma mi hi triumph ania a hma mi continental ania a hma leh pawh continental ani bawk a lawk hlawm khawp mai umm. An kal zel ang. Hei ahh ka sawi leh duh chu keimah hi keimah bikah hian kan sawi ve hrim hrim ang a. Two wheeler motorcycle an tih ang hrim hrim hi a nih chuan enga pawh hi kei hi chuanin ka lawm vek a. Ih han tih bik em em hi ka nei hran pah lo a. Ih hei. Ah community chi hran hran hi kan awm ve a ni chu bullet te kan awm a hetiang ang ah a vintage ang chi ngaina te sport bike te tiang chi hi a hran hran hian kan awm ve thlih thliah a mahse keimah hi chuanin ih ka thinlungah hi chuanin in unau vek ila in pawh vek ila tih hi ka duh a intih bik te inkhei te in elrel hetiang hi chu ih reh se awm lo se ka ti khawp mai. Aaa tute emaw a thir bike ka nei nangni chu plastic bike han intih ang te hi ih a mawi lo ka ti ka sawi ve mai mai a tih ang kha eh two wheeler kan lawm a kan ngaina anih chuan inpawh tlang vek ila tih hi kei chuan ka kal duh dan a ni umm e khai a va zam nasa ve a bawngkawn hi chu motor lian hi awm lo se chu duhthusam kal lo se chu maw. Awle an sawi phei zel ang. Car leh hi nia kan ride hun tur hi tun ang hun vel hi hei traffic hi zam nasa ropui mai sia le. Mahse traffic in min kaihruai vek dawn a eh car leh ah chuanin tiang em em hi chu a ni lo tur a ngai ila a rap thlak khawp mai vawiin hi eng ati em em nge traffic hi. A pui khawp mai bawngkawn area hi a ni bik hrim hrim a saw lampang chu thawl deuh tur a ngai ang aw umm mipui te ahh lo tel vek turin kan sawm cheu a D_G_R ride ah hian hei keipawh ih Honda lam atangin ka bike khalh tur eh ka dil a min hawh tir dawn a eh ka bike hi chu ka keng thei dawn lo ni chutiang vel chu kan nih avangin bike hawh tur te kha rawn zawng ula hei vespa hetiang ang chi a thir ang chi maw hetiang chi te pawh kha a rawn ken thei tih kha ka rawn sawi leh duh a classic te bajaj chhe tak maw bajaj che tak tih te pawh kha ken theih vek aw hetiang chi ho kha ah a hlui hlui kha a hlui hlui thir ang chi ho kha ken thei a ni. Two stroke Rajdoot tih te pawh ih ken theih vek a, Rajdoot nei ho te phei kha chu e khai nangni ho phei kha chu ih in thu hle tur a ni tawp mai la maw ah chu chu ka rawn sawi tel duh a chuan amaherawh chu sports bike kha a kal theih loh tawp tih kha min lo hriat sak ula ah. Aw, he ride a hi a pawimawh em em a, khawvel eh Mizoram ah a vawi khatna tur a ni. Khawvel ah khawvela world wide event hetiang ang bike riding ah chuanin a vawi khat awmna tur niin ka hria ka hriat sual loh chuan maw. Chutianga ih tel thei ni kha a vawi khatna a chak awm riau lo maw ni maw a official in ih a Kan englo ve dawn a, Mizoram in kan thleng ve dawn a, chuvang chuanin tel theuh kha kan tum dawn nia. Ihh hei kan kal zel anga vawiinah hianin ih kan ride dan tur kan han rehearse vel chu nia, ka helmet pawh hi ka khum thei dawn lo ni aw, hei kan pute kan pute helmet ang chi a vintage ang chi hi khum a ngai dawn a, chungte pawh chu lei deuh chuk chuk ka ngai maithei a ni keipawh. Ka neih sa ho ka lo ti ri ral tawh hlawm bawk si a, chuvang chuan vintage helmet te pawh kha a rawn khum ula aw in rawn kal thei ni. Umm a style kha ngai pawimawh hle ila dapper style tih te kha maw nuam ve hrim hrim lawm tawh a teng anga han tih te kha. Umm chuan vawiin kan trial run chu kan zo chu a ni deuh tawh mai a kan trial run chu kan zo a ni deuh tawh mai a hei ti hianin ahh mipui te kha in za vaiin kan sawm vek cheu a rawn tel vek rawh u aw ah a nei hlui deuh ang chi ho kha chu maw a classic vintage lam a ngaina ang chi ho kha chu rawn tel vek turin kan sawm cheu a ni amaherawh chu a kalphung kha a awm ve a hemi ride hi international event a ni tih kha hria ila ah hemi ride ah hian ih smart lampanga inchei maw dapper style ka tih anga inchei a nia chuan ehh vintage look ang chi C_B_R_S te bullet 350 enfield tih te cafe racer te scrambler te jawa te ah khatiang chi ho kha ih a huang chhungah khan kan lut vek a tih kha hriat tur a nia hei keipawh hi adventure rider ka nia plastic bike nei ka nia. Amaherawh chu nakinah chuanin eh ka rawn ri ve up dawn nih a hunah chuan maw chuvang chuanin he event hi ride satliah a ni lo tih kha hria ila cancer vei tan leh mental health mipa rilru lama buaina nei maw khang mite tan khanin ih charity a ni tih kha hria ila khawvelah te khan chuan nikumah khan pakhat leh lawk ih ka sawi duh chu ih Mizoram hi India ramah khanin ih. A sum thawh tam zatah khan pahnihna kan ni nih chu leh riders angah pawh khan maw kan tam lutuk a mahse covid vang khanin kan ti chhunzawm leh thei ta si lo kha ania kan cancel leh ta chuan tun kum pawh hi tunah hian pahnihna kan la awm mek a hemi video ka siam lai hi chuan ih chuvang chuanin a competition lampang chu a ni chuang lo a chutiangin amaherawh chu a tan kha lo na ve mai mai nih chu. Ih kan thei ang ang kha kan phal zat zat ang kha a donate thei a website ah khanin ih a ti thei a ti thei lo leh a thiam lo te kan lo awm a nih chuan hei kan boss Pu Mawipuia hnenah hianin a number ka lo dah ang a ama hnenah hian a tih tir thei a gpay in a nin a lo ti fel mai dawn a ni chuanin hemi ni ah hian a venue ah a tawpna ah ih intihhlimna concert te ei tur te eng eng emaw ni. Khatiang chi kha event kha tih ve tum a nia buatsaih ropui takin tih kan tum a ni. Chuan aw in zavaiin ka subscriber te kha hetiang ang tui chi kha chu in tel vek turin ka rawn sawm cheu a kan inhmu vek ang aw sticker kan insem dawn nia aw le kan inhmu theuh dawn nia bye phawt chu aw.